mi lotling berber te hi engma an ni lo lai po a lotling thei tur le chu an din muna ding phak tura in ngai vek an ni mishing te hian kan tluk ma chu kan thenom te kan thik thrin mishing mani din muna lung oi lo te hian atlang puin pathian fair lo an nei du mi lam lai en hian kan hriat lo hlanin kan taksa khoi lai emo kan lo ti che ve thrin kan hriat lo la ya kan taksa ti che thei thil te hi kan ril ru hne tak an ni thrin mishing chi ai ma tak te hi an rin omin an zai damin an thil phal du mi fing tak te hi an kut ziak handwriting a chedu hle achan chu zia moi ain ngai to chak an ngai poi mo jok wang ani mishing te hian mani nung chang chhia hi polama tanga minner tu wanga kan nga ya mi nung chang chhia ero chu an ril ru chiat wanga kan pu sak chok zirmi te chuan mini som chung bak thil pakhat chawa ding takin ril ru kan pe theilo anuwa chuan ngai tu na wa kwal to ka thin anti I du deu I text la hian I type chak ber thin thil pakhat chau thlan tur ro rawa thlan tur om treu ai chuan tlem te zinga kan thlang tha thei jok thin iming arik dan nilavin inung changkhang hai poi moro inung changchu ini na ani a iming rik dan chu mi inan ngai dan mai che ani boina chin fel dan pathuma om pom top emo thak danglam emo kalsan ani I pom theilo chuan thak danglam la I thak danglam theilo chuan kalsan ro nung chang tha chu siama harsa a ma se nun pui a ol sama nung chang tha lau chu siama ol sama ma se nun pui a harsa thin midang nen in khai khin lovin ini min nen khan in khai khin la ma ison chakang nang ma hotu che khan a hotak tak che ti na ani lo tuna idin mun kha ani chak em ani thei si lo ani awangin ama ain hozo kani ama ain huat na ti lan nan ichunga atron mai ani kha iti suala wanga in chir ain iti tak lo awanga in chir na hi ana sajok thin chu wangin imangai laka khan thil ti sual ain iti nge tu ti lo kha hlau jok ro atui dan in angreng ma se mani siam ain midang siam hi ei tui ol jok thin mishing te hian kan du deuh nei thei tur chawin kan ril ru kan bo saya lo le thei turin kan ril ru kan bo sai tel lo thin chu chuan natna min thlen tamber hun kal to le malam hun lir ngai to lawa tun din hun chau thira nun mang thiam te hi milim thei le mani in thunun thei tak an ni du ilaka thil an ti suala wangin in lai chin na kha ti chatsu tu ma hi soisel bo kanom lo ibulami kha soisel bo ni ta se a soisel bo bik na kha I thik tur le nok iti ber turani soisel bo kan ni lo na hian min thlung khom jok thin mani thil ti suala inventung ai chuan ngai dam dil hi zir zo ka tha ngai dam dil thei lo te nuna zir tur tam ngai lo ngai dam dil hi tlom na ni lovin hne na zo ka ni trong kam tha hi aru ka ba in siam theu na ni ichunga thlen ve lo chuan engma hi I hre thiam tak tak lawang midang har satna ngai nep chingsu voi khat le khabu I chiar chhuat to chuan chiar non le po ni la atop dan I hresa to thin ka le khabu kha an edit ani lo chuan bum na nga ya tu ma in bum tir su